Awle thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka han buk vek a che u. Hmasa in vawinia kan zirlai kan tan hmain Old King James 1611 Mizo Version Thuthlung thar Psalm leh Thufing te tih 20 20 atanga keima hriat ang tawk tawk leh thiam ang tawk tawka lo buaipui ve chu thahnem ngai mite leh Tanpuitute zarah vawiinniah chuan Aizawlah release fel leh kan ni dawn nge, tlangzerh fel leh lei thei a ni tawh a, chu chu a hmasain ka han ti lak nge, a aw te hi chu duhtu sam lo mai thei amarawh chu thlirtuten in lo hmuh ve hrim hrim atana kan ti mai mai aw. Kim chang zawkin nakinah Old King James 16:11 nena inkungkaih video a hran pahin ka la siam ang. A fel lohna lai te thil tam tak maw chu chu vawiin chu a tlang zarhna chauh ni rawh se aw umm ok. Aw tah khanin duh tawk mai ta ila eh khami thu hlah kha chuan ahh engpawh ni se tun kha Old King James 16:11 ih kan lo hma lak ve chu lei theihna awm tih kha hmasain kan tlang zarhna mipui ten min lo hriat puina atana ka rawn tar lang ni sela. Tichuan keimah hi Mizo tawng thiam lo ka ni tih kha hmasain min hria anga zirna pawh nei lo Mizo tawng pawh thiam tha lo ka ni a, mar chu ka thiam ang tawkin ti ka nia a tling lo viau ang tih chu insit chung tak a ni. Pakhat mah Mizo tawngah khan tumah sawisel ngam ka nei lo, mi min sawisel pawn ka am e. Chu chu a ni a, chuvang te chuan a tling lo ang tih chu ka ring, umm chu chu a hmasa berin keimah tlin lohna ni sela. Chu chu a nih rualin engvang nge chumi chung si chu i lehlin? Ka lehlin chuan mi thiamin an letling chuang si lo chu engtinge kan ramah harna min Pathian thun hriat thei ang tih kha a ni a, chuvang chuan lungte pawh Pathianin au tun awm loh chuan lungte pawh ka au tir ang tih ang chiah khan Mi thiamten an tih loh chuan a thiam lo berin ka tih ngai ta a. Chuvang te chuan kha Bible ah khan pakhat mah Mizo tawng thu hlah chuan inchhuan tur ka nei miah lo. Mahse a thu ah leh Bible ah erawh chuan ih a original chu a hnaih ber ang tih erawh chu ka sawi ngam a ni. A original ka tih chu enge kha Old King James 1611 sap ah kha a ai hnaih Mizo Bible ah kan la nei lo tih erawh chu ka sawi ngam a. Mahse Mizo tawng kha chu nuihzatthlak tak tak pawh mithiam tan chuan a awm teuh ang tih chu za a za ka ring. Chu chu keimah lam ka chak lohna leh ka tin lohna a nia, engpawh ni se thlirtu zawng zawng ten min lo hlut sak a, min lo lei sak duh a nih chuan ka kutah pawh a la thleng lo va, hetah hian lei thei a ni. Tuna a hawngtu video kan hmuh kha Pilal Cross Thangi a nia, hei Chaltlang maw Dawrkawnah a awm a, Aizawl Mizoramah. Pin code pawh hetah hian a awm hi. Tichuan a phone number pawh 9862177227 tih kha a ni a, bu khat zanga kan ti tih kha hmasa in kat nghal zat nasa a dang tur chu hran pah in rawt na ti dawn a nia. Awle, kha kha kan Bible thu hla a ni sela, vawiin kan zir tur erawh chu chhun lam ral veng Tawngtaina tih kha vawiina kan topic a ni dawn a, chhun lam ral veng tawngtaina video hmasa ka siam tawh a, hemi chungchangah zan lam ral veng tawngtaina tih zan lam thil kha ka sawi tawh a, request in a awm thin avangin ka ngaihthah a, ka ngai pawimawh chiah lo amarawh chu Pathianin tul a ti ni dawn hi ka ti ta a, chu chu vawiin hi ka rawn kal chhan chu ni. Chuvang te chuan vawiina kan zir tur chu Tuna kan topic ang hi ni ta a, chuta tang chuan Bible hian maw Bible ah hian ral veng tih te kha Mizo Bible ah chuan ka sawi lo nia aw, Sap Bible ah chauh ka sawi ngam. Chutah chuan a awm ta a, chuvangin darkar 24 kan nei ta, darkar 24, zan lam darkar 12, chhun lam darkar 12 a then a ni ta a. Chu taka chu darkar thum zelin zan lam pawh chhun lam pawh then a nih chuan zan lamah khan ral veng kan ti chu maw zan lam ral venga kha zan lamah khan hmun li a awm ta a darkar thum zela kan then chuan tichuan chhun lamah pawh ral venga kha hmun li a awm ta a nih chu. Chu chu engvang nge ral ven a tih kan tih chuan hmanlai hun chuan kulh nei khan nia hmelma te engtikah nge an lo kal ang mi rawn bei tur an awm em tih ral veng tur kha zan khua khan a meng lo a, inchhawk te te khan ral veng kha a awm a ni. Chumi tar mit atang chuan Pathianin Juda ho khan an hriat theihna turin Pathian vantirhkohte hnathawh dana kha a darkar te te khan a lo dang a ni tih kha kan hriat tur a ni. Vantirhkoh chu engmaw ringtute rawngbâwl saktu ni ta a, Hebrai bung khat chang sawm pria sawi angin. Chuvangte chuan chumi chu kan hriat theihna turin hei a lem maw a fiah lo viau mai thei a, engpawh ni se hei ai fiah ka nei bawk si lo a. Darkar tuna kan sawi zawng hi eh tiang ka rawn sawi dawn a ni. Ral ven khatna tih Bible an sawi chuan ral ven khatna, first watch, a tih chuan tlai lam dar ruk atangin zan lam dar kuah kha aniang kha kha first watch an ti zan lam aw. Tichuan second watch an tih chuan ral ven hnihna a nih chuan dar kuah atangin zan lai dar 12 kha aniang. Tichuan third watch an tih chuan 12 atangin zing lam dar thum kan tih kha aniang. Fourth watch a nih chuan dar thum atangin aw zing lam dar thum maw zing lam dar thum atangin zing lam dar ruk kha a ni leh ang tichuan kha kha a kal dan a ni ta a tichuan chhun lam a lo inher ta a chhun lam fifth watch kan tih ang chu ral ve ngana a nih chuan ral ve ngana zing dar ruk atangin zing dar kua thleng kha fifth watch maw ral veng pangana khan tiang chiah khan ral veng parukna chu zing dar kua atangin Chhun dar 12 kha. Ralveng pasarih ni chu chhun dar 12 atangin tlai lam dar thum kha. Ralveng pariat ni chu tlai lam dar thum atangin aw tlai dar ruk kha a ni leh ta. Kha kha ralveng zawnga sawi chuan a ni ta a. Mahse thuthung tharah erawh chuan khatiang ralveng khan a rawn kal tawh lo a, hour zawng in a rawn kal na a ni. First hour maw third hour video hmasa ka sawi tawh. Video ka hmasa ka ti tawngtaina tih pahnihna khan part two ah khan ka sawi tawh. First hour tih chu zing dar rukah ni chhuak kha kha first hour a ni. Thuthlung tharah chuan, thuthlung tharah chuan, thuthlung tharah chuan aw kha kha kan lo ngaih pawlh palh ange. Tichuan third hour darkar pathumna, darkar thumna tih chuan zing dar kua tihna thuthlung tharah chuan zing dar darkar parukna tih chuan dar 12 tawina. Tichuan darkar Ahh darkar pakuana a tih chuan tlai lam dar thum darkar 12na a tih chuan tikhan tlai lam dar ruk a ni tih kha kha chhiar dan kha kan lo thiam thei nan aw awle kha kha kan hria ah ngaiin kan kal tawn dawn kan kal tan dawn ta a ni chuvang te chuan hun hi vawiin kan tawngtai tur hi tawngtai a hun a nia pawimawh a tawngtai a hun. Hun pawimawh zia chu entirna ka rawn sawi anga, Korea ram kan awm lai chuan, Korea ram kan awm lai chuan bus hmun thenkhat, bus station hmun thenkhat ah chuan bus darkar eng dar engzat ah nge a lo thlen dawn tih kan hre lo a, nghah reng kha ngai a ni, a chhan chu engvang maw bus lo thlen hun tur kan hre lo. Chuvang te chuan a hmun a hun kan hriat loh avangin a rawn thlen hun nghah khan bus station ah khan rei tak kan awm a ni. Tichuan bus station thenkhatah chuan Korea vek kan bus chuan tur kha 108 lo ni ta se 108 chu minute chumi zatah a lo kal dawn tih kha bus station ah khan tar a ni sa a. A hma deuh a nih chuan dawrah emaw thil dang emaw kan leng a, a vawt ram a nih chuan a lumah te kan va awm a, khami hnaiah khan kan va kal a, bus kha kan chuang ta a ni. Chutah chuan enge an thlauh kha a hun hre lo tanah chuan hun tam tak khan sen a ngai a, a hun hretu tanah chuan a hunah khan a rawn kal zeuh a, bus i chuang ve ve si, a hun hria leh hrual loh kha khan ang tlat lo. Kan hriam in ka ring. Chu tiang chiah chuan vawinia pawh tawngtaia kha kan bei dawn a, vawiina kan sawi hi kan hriatthiam loh chuan inngaihsual kha awm thei. Eng hunah pawh tawngtai rawh. A pawimawh ber chu na i kan rinna level ang zel khan Lalpa min pe a ni tih kha pakhatna kan hriat tur a ni. I rinna panga i sawm, i dil kha sawm a nih chuan an balance lo, kha kha chu a thei lo. I rinna panga a nih chuan Pathian hnenah i dil kha panga a ni ngai. Kha kha chu khawi hmunah pawh a ni kan hria. Chumi chung si chuan a hun leh hun lo khan la inthlau ta a nih chu. Kan hrethiam dur aw? Tunna bus chuan kha ka sawi tawh. Chuvang te chuan vawiina kan sawi hi hun dik tak atanga i tawngtai a, hun hre lo vawi i bei vak a, hmu tho, hun hriat a i bei a, hmu tho chu hmu tho ve ve khan an ang chiah lo a ni. Chumi awmzia chu a hun hi a pawimawh a nih chu. Chuvang tak chuan tuna Bible khan kan chhiar tawh a. Chuvang tak chuan Pathianin Chronicle bung 12 chang 32 ah chuan, Tin, Isakar thlahte chu zinga mi, Chung Glen hnam thil chingchang hremi, Israel Israel tena an thil ti tur hremi hotu deuh deuh zahnih an unau zawng zawng chu thuhnuaiah awm a ni. Mizo Bible ah chuan fiah lo tawh tan sap in kan chhiar ange. And of the children of Issachar, Issachar-a fanaute, which were men that had understanding of times, Hun te hriatthiamna neitu Jakoba fa 12 zinga Isakara fanau te khan hun te an hriatthiam. Engtik hunah nge ruah a sur dawn? Engtik hunah nge vantirhkoh lo kal ang? Bible ah khan en rawh. Dar 12 ah Aikawpta rama sal an tan khan Aikawpta rama sal an tan a, Aikawpta atanga sal chhuahna a hunah khan engtik hunah nge vantirhkoh khan fa u kha thah? Zanlaia a ni. A chhan chu zanlaia vantirhkoh hnathawh dana kha zing lam dar ruka vantirhkoh hnathawk a inchen tawh. Dar duty awm a, ral an veng ta a. He ral vengtu khan a hun tiam a thleng tawh chuan a inthlak ang chiah khan vantirhkoh khan a hun a zir khan a inthlak ta a ni chu. Ka sawi kha Tawngtai chu englai pawh hun tawngtai theih ka sawi tawh ang khan a hun i hriat khan hun tawi te chhungin power a nei thil tih theihna tih kha sawi tum pawh a ni aw. Kha kha kan hriat thiam loh chuan e chu lai chu a tawngtai thei lo tih te kha kan rawn kal palh nge i duh duh i tawngtai thei. Mahse awmze nei tak hun tawi te chhunga a result hmuh dan vantirhkoh hnathawh hun hriatna kha phone a awm a, hmana phone tring tring tih phone leh vawiina phone chu phone ro ro an ang lo chiah khan Pathianin thil ril thil thuk min hmuh tir a kha hre lo tan chuan a pawi chuang lo, hrethiam tan chuan a dang ta a ni. Chu chu a lo ni ta a, tah hian Esakara fate khan engmaw nei kha hun kan hrethiam. Engtih hun tur nge a hun a kha pawimawh ta a ni. Chuvang te chuan vantirhkoh khan thawh hun an nei ta a, thawh hun an nei ta a, zan lama vantirhkoh kha helai hian vantirhkoh pakhat, pahnih, pathum, Term pathum a awm, term pali a awm ta zan lamah khan Israel fate fa sal kum zali tha an tanna laka ta sal an chhuahna huna kha zing dar ruk a ni lo. Fa u an thahna kha ka sawi ka sawi duh chu fa u tih lum a awm van tirhkohna thawh kha dar 12 a ni. Enge brick thu i nunah sal tanna, i nunah nghawngkawl nangmah a than mawh bawk awm a kha Engtik hunah nge Pathianin khami sal chhuahna atan a bik tak a hmun dangah khan a theih loh ka ti miah lo nia, a bik taka a van tirhkoh a hnathawhna hun chhung kan tih chuan zan dar 12, zan dar 12 kha a ni. Aw, hemi ka buatsaih lai hian kum 23 kal ta a zanlai dar 12 a ka tawngtai kha vawiin hemi a min siamtu kha kum 23, 23, Zanlai breakthrough sal tanna lal ta Lalpa min hruai chhuah kha min hriat chhuah tir ta a nih chu. Leh chu chu a lo ni ta kha zanlai dar 12 na thawk emaw kan nun sal tanna min hruai chhuah tu van tirhkoh te active hun ngai tak a ni. Khami laia i tawngtai kha mi dangah pawh i tawngtai thei mahse khami lai i tawngtai khan a hun kha a dik tlat kan hrethiam ka ding. Zing lam dar ruk a rawn ni lehkha vawiin ni kan zir tur ka la sawi miah lo. Tham hun pawimawh zia tawngtai nena inkung kaih hun a nia kan zir hi aw. Jakob-a khan van tirhkoh buan em? Engtik hunah nge buan? Zing lam a ni. Khua var dawn min tlah. I nunah malsawmna nangma private malsawmna tura tih lai chu zing lam kha a ni. Jakob-a dar 12 a van tirhkoh thawktu kha a inthleng tawh kan hrethiam em? A inthleng tawh zing lam dar ruk dawn a, van tirhkoh a inthleng tawh. Zing lam dar ruk i thawh hun a van tirhkoh kha zanlai dar kawt dar thum a thawktu van tirhkoh kha a ni tawh lo. Chuvang te chuan Jakob-an a chei a kha enge kha zing lam dar thum vel a niang chu khua var dawn a tih tawh kha. Kha kha mi hmal nun. Zing dar rukah chuan aw kha kha zing dar ruk atang vawiin ah kan tan dawn ta a ni. Chuvang te chuan ka sawi duh pawh chu nge kha. Times, Ezekara fate khan Time Buania hian Ezekara fate angin tawngtaina chungchangah leh kawng engkim ei lo ni ang u. Pathian hian hun in hna thawk a ni. Chuvangin Isua khawvelah lo kal a, Isua thih tur hi Pentecost nia Isua thi thei lo. Kalhlen kut a thih ngai, Isua hi a thi avangin kalhlen kut a ni lo nia. Kalhlen kut chu thuthlung hlui atanga awm tawh. Chu chu a awm te chan chu engmah maw Isua a thih tur ni. Pentecost ni hi hetah bawk te kutah te a thleng thei lo. Pentecost hi thuthlung hlui atanga awm tawh. Chutah chauh chuan Thlarau Thianghlim leh buak a ni thei. Kan sawi duh chuang nge kha tham hun, Pathianin hun nen a tawk a ni. Chuvang te chuan hun a pawimawh. Pentecost pawh tun hi May ni 21 atanga hnih thum hi Pentecost Juda hun a ni leh tawh. Hun, hun hnathawh kha kan va hrethiam lo pawimawh em? Chuvang te chuan chu chu a lo ni ta a, tah hian pakhat kan zir tur awm ta kha. Ezekara fate chuan hun thu an hria, engtik hunah nge ruah sur dawn, engtik hunah nge van tirhko thawk, hemi hun zawnah hian eng vang tirhko nge thawk, khami mal nuna malsawmna chuan zing lam dar thum velah hian mi zanlaia ka nun sal ta nei chuan chumi hun, chumi hun, chumi hun tih kha an hre ang chiah khan nang leh kei pawh chu chu vawiin hi i program chu a ni. Chutah chuan Johana bunga ah khan kan chhiar a, tin chutah chuan mi tu emaw a awm a, kum 30 leh kum riat lai chak vak lohna a nei a. Chak vak lohna neitupa hi kum engzah nge? Bethsaida tuipui, hei Bethsaida maw ih tuipui a kamah khan awm kha kum engzah nge nih kha? Kum 38. Chhiar ang, Isua'n ani chu mua a hmuhin Isua'n ani chu mua a hmuhin rei tak dam lovin a awm tawh tih a hria a, a hnenah, Nangin tihdam i duh em? a ti a. Aw, dam lo hnenah khan Isua'n tihdam i duh em? a ti. Kum 38 awm tawh chu dam loh duh se, dam duh lo ni se awm lo ang. A awm duh, dam a duh vang a awm alawm. Tichuan, enge kha damlo hian a sawi chu nge? Damlo pa chuan, Ka pu, tui chu tih phul a nih laiin dil chhungah mi dah turin mi ka nei lo va, ka kal chhungin mi dangin min pen thlak khalh thin, tiin a chhang a. Bethsaida, ka chhiar zo phawt ang. Engvang nge hemi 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 story hemi chhawn thu chu kan hre theuh? He thawnthu chu he he dil ah hian, he tui ah hian kum khatah vawi khat van tirhkoh a lo tum thin a nih kha, Bible ka chhiar thlauh lai i hmu vek ang. Chumi a chum a a tum thlak laia tui phul lai taka va zuang thla kha chu chuan miracle tihdamna chang a ni. Van tirhkoh kha duh duh hunah rawn tum lo. Tih tum hun a nei, Pathianin rawn tum hun tir a nei, times hun. Chumi huna tum te chauh kha an dam. He pa hian kum 38 hemi bula awm hi enge? Hei hian damna a nei tih a hriat chian avangin kum 30 hi awm a ni. Damna kha awm lo ni se a awm dawn teuh lo kum 30 hi. Damna kha awm chiang a ni. Hmuh pawh hmu chiang a ni. He pa hian a ring a ni, a awm a ni tih a hria, a ring bawk. A rin avangin kum 38 lai awm a ni. Mahse chumi chung si chu engvang nge hmuh loh? Damna engvang nge chan loh? Hun a hriat thiam loh vang chauh a ni. A dik em? Hun a hriat thiam loh vang chauh a ni. Damna kha awm, mahse a damna hun kha engtik hunah nge van tirhkoh a lo tum tih kha a hriat tlat lohna khan kum 38 a pawt sei ni. Vawiin hian mi tam tak hi kan tawngtai lo a ni lo. Kan tawngtai nasa lutuk, mahse engtik hunah nge, engtik hunah nge khami zawnah khanin vawiinah hian he Bethsaida Tuipui kamah damlo kum 38 ang i awm a nih chuan vawiin hi i tan sal chhuahna ni a ni. I tan zan dar 12 Israel fanaute kum zali tha an sal tahna hmun atanga an breakthrough an ti nge ka tih dawn an i an ti nge ka tih an palzam chhuahna khami sal ata an tawn chhuahna kha vawiin hi i ni a ni. Enge hetah hian a hriat loh hun a kha hre lo. Engtik hun ah nge van tirhkoh a lo tum tih hun kha hre lo a ni. Chu chu a lo ni ta, chuvang te chuan Pathian chuan hun neiin hna thawk ta a. Hun nei vek, duh duh hunah Pentecost kha thlen tir lo, duh duh hunah Isua kha thih tir thei lo, ka sawi tawh. Hun a nei, sik leh sa a nei. Pathian hnathawh dan chu, chu chu nang leh kei kha hrethiam turin min duh ta a, chu chu Bible ah min pe ta a ni. Chuta dang chuan nang leh kei khan kan hmuh dang chen tawngtai kha englai pawh ni tawngtai thei, tawngtai tur pawh kan ni. Mahse a hun kha a pawimawh leh zual leh chu effective, awmze nei thuk leh zual leh tur chuan. Chutah chuan Mathai bung 20 chang khatah chuan van Lalram chu mi pakhat chhungpui pa nena tlukpui a ni a, keimah Ur King James Version. 16:11 Ani chu zing hma takah a grep huan chhungah hlawhfa te ruai turin a kal chhuak a, zing hma tak dar zang nge niang? Zing dar ruk. Chu chu engtih zawng nge kan ko ang? First hour kan tih kha a ni. Kan hrethiam dawn aw. A hour zawng kan kal thuthlung tharah chuan tin ani chu darkar pathumna velah a kal chhuah chuan darkar pathumna awm leh darkar pathumna chu nge nang leh keiin kan hre tawh zing lam dar kua tihna lo ni leh ta. Midang dawrpui hmuna ding awm mai mai lal lai te chu a va hmu a, darkar pakuana. Darkar pathumna chi chu zing lam dar kua a ni chu darkar parukna velah a ni ta a ni. Darkar parukna, darkar parukna chu eng nge zing lam kan ti dawn nge chhun dar 12 kha velah leh darkar pakuana velah darkar pakuana chu eng nge niang tlai lam dar thum kha a ni ta a ni. A va kal chhuak leh a tin chungtiang bawkin a ti leh a. Bible ah chuan Old King James ah chuan darkar pakuana a dawn ang mi darkar 12 na nih chuan tlai lam dar ruk tihna a ni ta hemi chhiar dan chuan Old King James ah chuan Bible pakhat mah awm lo khami darkar 12 tihna kha mahse nang leh kein hemi formula i hriat chuan zan lam thleng khan hming kan pe thei tawh darkar tham hnu zel te tih khan maw chu chu lo ni ta mahse Bible a awm chu darkar 11 na awm ta a tin darkar 11 na velah chuan a ni ta. Darkar 11 na chu eng nge niang? Darkar 12 na kha tlai lam dar ruk a nih chuan darkar 11 na nih chuan engzah nge niang? Tlai lam dar nga tihna a ni. Ka ti khan a formula kha kan hre tawh em? Aw, i hrethiam tawh ka ring. Chu chu ka sawi duh point chu hei hi phuah chawp a ni lo aw, tuna kan zir tur hi phuah chawp a inngai nge kan Bible ah, Mizo Bible ah a awm loh vang chauh kha a ni. Bible ah awm reng. Zing hma taka zing chhuahna, first hour, darkar pathumna zing lam dar kua, darkar parukna zing lam dar 12, chhun dar 12, darkar pakuana tlai lam dar thum. Hemi darkar pathumna, parukna, pakuana hi Israel ramah Juda ho inthawina a ni maw? Ni khatah vawi thum an thawi thin. Chumi chu tiin Juda mi zawng zawng chu ni khatah vawi thum an tawngtai thin kan zir tawh. Chu chu a lo ni ta a, chu chu Pathian nih engvang nge hun nei na thawk? Engvang maw? Ral vengtu chuan he ral vengtu A a khan darkar 24 in kum tluan in a thawk lo, a inchhawk. Vawiina ka mawhphurhna chu tlai lam dar ruk atangin chumi dar ruk a nih chuan A a khan a mawhphurhna chu B a ta mawhphurhna darkar te kha inchhawk ang chiah hian van tur ko te kha nangmah ral vengtu tur an nih avangin a inchhawk. Chu chu nang leh keiin Bible atanga Pathian finna min pek hmanga kan hriat chuan eng hunah pawh tawngtai tur kan nih lai khan a hun i hriat khan bus nghak a hun hria duh duh va ti a hunah rawn kal zeuh hre lo chuan awm reng chuang tlang reng si a inthlau khang tiang chauh kha ni khang kha ni awmzia chu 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 a lo ni ta a chutah chuan chutah chuan zing lam dar ruka chu enge ni. A Judo chuan zing vawili vawili tawngtaina a awm ta a, ani chuan vawi thum chauh an tawngtai ta a. Zing hma takah first hour ah chuan enge ni ta? Kha tawk vawi tu dang chuan kan subject pui kan lut tawh. Chhun lam tawngtai dan a bik takin zing dar ruk atangin tlai lam dar ruk thleng kha a nih ber mai chu maw kha kha a ni ta a. Chutah chuan zing dar zing dar ruk chu first hour a ni ta, chu chu eng atan nge? Marka bung khat chang 35 ah chuan tin zingah ni a nih hma a, ni a nih hma, before day, sap ah chuan day kan ti chu nge ni a chhuak tawh tihna a ni, ni a nih hma kan ti chu nge ni a chhuah hma tihna a ni. A kha Mizo tawnga ni a chhuah hma lo va tih kha Mizo tawng chuan a dik lutuk ang tawh mahse sap nen chuan en ta ila a dik miah lo ta a ni chu ka zawng kan thlen ang ka kha a ni ta. Ni a nih hma a khua a la thim viau laia thovin a ni chu a kal chhuak a, tin hmun fal chhungah a va kal a, tin chutah chuan a tawngtai ta. Tuna mi hi tunge kan sawi? Isua. Isua kha zingah a tho a, enge tih kha he zing tawngtai hi communion a ni. Communion kan tih chu enge? Pathian leh mimal he zingah hian Jakob-ana van tirhkoh a bual a, Lalpa mal min sawm ngei ngei rawh tih kha van tirhkoh kha an thlak tawh, kan hriat ral veng tu an thlak tawh. Hetah hi chuan Pathian hi tu nge a ni tih nangmah hnena hriltu tur van tirhkoh kha a rawn ding tawh ni hian ka fanu hian, ka fapa hian Pathian hi tu nge a ni tih hrilhfiah tura a kei hi mawhphurhna ka nei tih van tirhkoh kha a lo ding. Hmana mi mal mal min sawm la, min sawm hma lo chuan ka thah dawn lo che tih van tirhkoh pa kha chu a expire tawh, a hun a zo tawh. A mawhphurhna hlen tawh, a dang van tirhkoh rawn thleng tawh, khatah chiah khan nang leh khain kha mi ki thlak tur kha kan hriat a ngai ta a ni. He pa van tirhkoh kan tawngtai hi chuan Pathian hi tu nge a nih tih min hriat tir tura hun kha a ni. Aw, chutah chuan lawm. Mi zingah tho a Lalpa chu Bible kha tunge a nih Lalpa hi hre chiang em em e nileng hi hun a ban ta a nih chu. Lalpa hi tunge a ni tih kan hriat chian lohna hian a ni. Lalpa chu min vengtu ni tih kan hriat chian lohna hian lam dawt min sawi tir a, a ni lawm i? Mi loh loin min nih tirtu chu tunge Pathian ka hriat chian lohna ah hian ni. Pathian ka hriat chian lohna chuan keimah tanlak min ngaihtir a, ka tih duh loh pui mai, Lalpa in min tihsak ang, Lalpa chu chungtiang ti mi ni tih ka hriat lohna khan mi za tha lo, nih dan tur tha lo, awm dan tha lo te maw, chi hrang hrang Pathian thu nen inkal kha min nih tir fo thin nasa hei maw? Pathian hi tunge ni tih kan hriat loh vang a ni. Chuvang te chuan first hour zing dar ru chu enge? Communion hun a ni. He communion hian enge a hnathawh ber? Pathian hi tunge a ni tih i nunah mimal taka in relationship hun a ni. Chu chu ni Isua tawngtaina hunah khan a pa hi tunge ni tih hre chiang chhuna rawngbawla han vak hi chu maw ramhuai leh dap lohna zawng zawng hi a te zo vek. A chhan chu engvang maw? Pathian a hriat chianna khan thil zawng zawng hi a te zo vek. Thil zawng zawng an awm hunah pawh an ral hunah pawh awm a ka ta a ni tih hriat chianna khan chhuna Isua rawngbâwl reng reng kha hun rei lo tihah problem zawng zawng kha a sawk vek. Engvang a maw? Zingah tunge a ni tih Pathian a hriat chianna khan chhun lam problem zawng zawng kha awlsam takin a sawk vek a ni. Vawiin mi tam tak chu kan problem ah hun tam tak kan seng a, Pathian tan kan seng thei tawh lo a, kan problem hi kan hre chiang em em a, Pathian kan hre chiang tawh lo a, chu chuan a ni kan nun hi min ti khaih lak zawk vek. I problem hriat chian ai Pathian i hriat chian khan awmzia nei, chu chu engtik hunah nge a bik takin chhunah pawh i tawngtai thei, zan engtik lai pawh i tawngtai thei, mahse a bik takin Pathianin a vantirhkoh a thlah chu. Hemi hunah hian Vantirhkoh ralveng tuan thlak tawh khami hunah khan Lalpa bal min sawm ngei ngei rawh tihna hun khan i tawh lo nih chu Ezekara anga hun hrethiam mi nih chuan i tih vang khan i sual ka ti miah lo. Mahse buaina hi thlarau finna a ni kan zawn ni, thlarau finna tawngtai hi kan tih ni aw. Chu chu lo ni ta a, Evi leh Adama kha en ang, Evi leh Adama. Evi leh Adama kha ni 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 hei kan lo hriat danah chu tlai ni nen mah Pathian hian pawl thin kan tih a Bible a awm em tlai ni nen. Mahse kan ngaihdan kha a ni. Mahse Bible en ang aw Bible le tin ni nem a ni nem ni nem ni nem a a tih vang khan Mizo pa rilru ah chuan ni nem a tih vang khan tlai lam ni nem ah khan kan han dah a ni nem a tih chu ni a la sat hma tihna a nia. Keini chu ni nem a tih vel leh kan khaw lam leh kan awm dan vel kan ngaihtuah a tlai ni nem turah khan kan han ngaihruat ta a ni. The cool of the day sap ah chuan ni a la sat hma. Ni a daih lai tihna a ni. Ni a daih lai chu eng emaw zing kha. Chuvangin Evi leh Adama te kha zinga zing dar ruk vel a tih chu Lalpa Pathian ke a kal aw chu an lo ngaithla a. Pathian kha ke in a lo kal a ni. Ke ke a kal aw The voice of God's walking The voice of God's walking Pathian kal khan aw nei. A ri te kan va ti leh palh ange, sound a ni lo, voice a khan e Mizo tawng leh din keini thiam lo tan chuan buaithlak em em chu the songs of God's working tih se Lalpa ke thawm ri a tih theih mahse voice a ni, voice ri chu nge aw the voice of God kan tih sen Lalpa ri kan hria kan ti ngai lo reng Lalpa aw ka hria kan tih chu the voice of God the songs of God a ni ngai lo kha kha a ni ta a chuvang te chuan Hei khi an hriat kha engti hun a maw? Zing a ni. A chhan chu zing kha eng maw? Pathian leh mimal private a inhriat chianna hun a, indawrna hun a ni, in fellowship na hun a ni, koinonia hun a ni. Aw. Tin, huana thingte zingah Lalpa Pathian awmna atangin Adama leh a nupui chu anmahni leh anmahni an lo biru ta a. Le zingah khan an awm. Evi leh Adama khan Pathian an communion zawk. Isua pawh chu chiah, second Adama pawh chu chiah. First Adama ten zingah, second Adama pawh zingah. Aw, ka kha first hour a ni, zing dar ruk. Mathai bung 17 chang hnih atangin chang thum. Tin, an hmaah chuan a hmel chu a lo dawng ngam ta a, a hmai chu ni angin a lo tle a, tin, a silfen te chu eng angin a lo var ta a. Tin, ngaiteh, Mosia leh Eza chu amah nen inbiahin an hnenah an rawn lang a, Isua kha. He danglamna tlang a va kal anih kha. Pathian hi tunge ni tih kha communion na hun a ni. Chu taka chu engtik nge chu chu kan hriat theih zing a ni tih Luka bungkua kan chhiar dawn ta a. Tin, chung thusawi te hnuah hnuah ni riat velah chuan heti hi a ni a. Isua'n Petera te, Johana te, Jakoba te chu a hruai a, tawngtai turin tlang chungah an kal chho ta a. Maw? Tuna an thu kan sawi kha hei helai Mathai hi hmel danglamna tlangah a nih hi. Chu tho chu Luka khan a record ta a, hmel danglamna tlangah tho. Tin, ani chu a tawngtai angin, maw? A hmel awmzia chu tih danglam a lo ni ta a, a silfen chu a lo var a, a tle sur mai a. Tin, ngaiteh mi pahnih chu amah nen inbia an awm a, anni chu Mosia leh Eliza ni an ang a thu hi, Mosia leh Eliza tlang chung. Tin, ngaiteh mi pahnih chu amah nen, aw, chang 38 na. Tin, ngaiteh Paul zinga mi chu a au chhuak a, Zirtirtu, nang ka ngen a che, ka fapa hi en rawh, ani chu ka neih chhun a nih avangin tin ngaiteh thlarauin ani hi a man thin a, ani hi rin loh takin a au chhuak thut thin a ni, ani chu a phuan leh thin a, philh chauhin amah atanga chhuak thlarau a pawt then thin tih hi le. Chu chu a lo ni ta chuvangin Isua kha zingah Pathian nen in communion an neih chiah chu. Chulai tanga a rawn chhuak chiah kha enge kha naupang pakhat a fa in a fa zawl chang leh tuiah tla a chang leh mai tla tih kha kha problem kha a ching fel nghal a ni. Le chu chu kan sawi duh pawh chu he Pathian hi tunge ni tih kan hriat chiahna hian Lal Isua khan a zirtir te khan an hnawt chhuak thei lo ni kha maw? Lal Isua'n reilote chhungin kha problem kha solve a ni. Engvang a maw? Zing lam communion kha a ni. Lalpa nen inhriat chianna kha. Awle, chu chu a lo ni ta. Zing lam Nazi pa, zing lam dar ruk, first hour communion Pathian hriat chianna tur hla i sa ang nge? Tah chuan van ka tem lawk thin. Alpa chu ka rinna ka chawlhna hmun. I tiang nge? Lalpa chu mi chu min pe ringawt reh tih kha mi hun kha a ni lo. Fellowship na a ni, fellowship na a ni, fellowship na a ni. Tawng hriat loh nen, fakna hla nen, i duh duh amah nen fellowship tur kha i tiang dil kha a ni lo ka rang a, agenda theh lut kha a ni lo. Amah hriat chian tur avan tir koh tir lai hun a ni. Zing lam na a pahnihna ah chuan a pahnihna chu enge kan tih chuan darkar darkar thumna a ni ta a, darkar thum chu enge ni kan tih kha zing dar kua kan ti tawh kha dar ruk atanga dar thum belh chuan zing dar kua an lo ni ta a, chu chu eng hu eng atan nge kan tih chuan zing dar kua kha mahni tisa tih hlum hun kha a ni. Zing dar kuah kha tisa tih hlum hun kha a ni. Isua thih hma a tisa tih hlum dan leh Isua thih hnua tisa tih hlum dan in ang lo mah se tih hlum ve ve ngai kan sawi ang. Chu chu a lo ni ta a hle zing lam dar kuah. Tin, Luka bung 15 chang 25 tin chu chu darkar thumna a ni a, tin ani chuan amah chu Anni chuan amah chu an kheng bet ta a. Darkar an zat ange Isua khan khen be, zing lam nar kua, enge an khen be, a thlarau ange, a soul ange, a taksa khen be hun a kha zing lam nar kua a ni. Vawiin hian zingah hian enge nang leh keiin kan tawngtai tur, zinga tawngtai na kha ti tisa tisa tih lum hun a ni, tisa tih lum hun a ni. Thuthlung hlui lai chuan tisa tih lum hun a ngai. Nang leh kei chu kan tisa hi Isua Krista Kraws a thih hnuah hian tih hlum a ni tawh. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paulan ama rualin ka thi a, ama rualin phumin ka awm a, enge thi i taksa leh ka taksa, mahse enge awm Saul chungchangah khan ka zir ka zirtirna ka pek tawh kha. Nang leh kei chu ka thlarauin ka taksa hi a thi tawh. Mahse tlem ala nung ka tia rul nghawng tan pek thin tu ka sawi kha. Chu chu engtin nge pum hluma thi tur chuan he tak ka taksa pum hluma min a awm tur chuan enge i thlarauin i soul a control a ngai a, i soul in kan tisa a control pum hlum chiah khan thlarau Thlarau Thianghlim in kan taksa pumpui kha hna thawk thei zia a ni. Chu Saul-a chu khen beh tur a ni ka ti a, hmanni ah kan zir tawh, khami kha inhre turah ka dah aw. A chhan chu khami ka hrilh leh chuan vawiin kan zir lai kan zir hman dawn lo. Chuvang te chuan kan zirtirna reh reh a vaiin ngaihthlak chuan in thiang a, ngaithla lo helai ṭek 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 tih chuan thil tam takin kal kan dawn zawhna a tam ang. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan enge nang leh kei ringtu piangthar tawh tan chuan i tisa hi engtikah nge khen beh in awm thin? Ka sawi tawh, khen beh tak tak chu i pian thar rual khan khen beh a ni thi tawh. Mahse, engtik hunah nge i soul hnuaiah mi nau awm a, thlarau thianghlimin a kal tlang theih ka nih chuan keimah leh keimah ka soul a taka hi Isuan nitin. Mahni cross, mahni inphat ula ka cross pu ru tih i inhnawl hun apiangah nang leh kei chu kan taksa thi tawh ah kha che chang lovin kan soul hnuaiah kan soul ah pawh kan mihring thlarau hnuaiah kan mihring thlarau chu Pathian thlarau chianghlim chen a lo awm thin. Chu chu engtik hun atang hnai tur nge zing dar kua khan. Ka rei deuh ber aw zing dar kua. Chung zing dar kua vekah chuan khan tianga kan ti chiah kha enge lo kal leh kan tih chuan a pahnihna chuan zing dar kua tho si kha. Chu tianga tisa nang leh keina kan hneh chiah kha an ni hun lai tisa hneh dan thlen beh dan leh keini thlen beh dan ang lo ka ti tawh kha aw video ka siam tawh. Chumi chu kan ti chiah chu enge chuan thlarau supply a chhan chu engvang maw tisa kha kan ti hlum tlat a. I sawl kha i tihhlum rual khan keimah mi inchapona, mahni intihna engmaw tak mai mahni duhdan kan neih, khelh dina kan tin loh, beih dina kan tin loh mahse kan thlarau ina kan taksa control hmin tura dal tu ham da puan temple puan zar tih thler a awm chiah khan Pathian thlarau thianghlim khan kan mahni min kal tlangah min hmin ta chiah chu veleh thlarau thianghlim supply na kha kan dawng ta a ni. Chu chu darkar pathumna zing dar kua tho sia thil thleng a ni ta a ni. Chu chu Tirhkoh thil tih bung hnih chang 15 ah nangni in inrin angin heng mite hi an rui loh avangin nimahsela hei hi nikhat zingah darkar thumna a ni tih hria in Isua Kraws ia khen ve awm chiah tih san thi chiah kha nge kha Thlarau Thianghlim kha peng i lo ni ta. Nang leh kei mimalah chuan i tisa ka tisa kha Kei ka ni ka tih ka sawl khen ve awm ni a mahni kha cross ka pu chiah eng ang khawpa mahni thiam chan sawi ve chahna zawng zawng pawh Isua mah a ngawi reng a ka ngawih hun apiangah chutah chuan Thlarau Thianghlim in keimah min kal thleng ta chiah a ni. Kan hrethiam emaw? Pentecost ni kha darkar zah nge Thlarau Thianghlim kha lo thlen darkar thumna darkar thumna kan ti chu engmaw zinglam dar nga sorry zinglam dar kua zinglam dar kua sorry. Engtik hunah nge mahni tisa kan tih hlum hunah chiah a ni. Tin, mi nunungah te chuan chu chu a lo thleng tur a ni, a lo lo chu chu lo thleng turin a lo kal ang. Pathianin a ti, Kei kei keiin tisa zawng zawng chungah ka thlarau chu ka leih chhuak ang a, tin, in fapa te leh in fanu ten zawl nei thu an puang ang a, tin, in tlangval ten hun thlir lawk thiamna an hmuh ang a, tin, in putor ten zel din thil te an hmang ang tih kha. Joel-a puan lawka kha ruah hmasa kha tah hian a lo thleng ta a ni. Dar eng hunah nge zing dar kua darkar thumna ah tisa nei a awm hunah chiah. Chuvangin zing dar kuaah khan i tisa leh ka tisa nang leh kei ka ti lum chiah kha thlarau supply lo thleng ta nghal a. A pathumna ah chuan enge lo kal kan tih chuan a pathumna zing dar kua vek tho aw. Chutah chuan enge kan tih chuan thlarau lam thawmtharna kan chawng ta a ni. Eng eng maw kan chawng kha thlarau thawmtharna kan chawng leh ta. Zing dar kua Luka bung 24 chang 44 tin ngai teh u ka pa thutiam chu inchungah ka rawn tir dawn e. Nimahsela chung lam atanga thil tih theihna nen nangni chu thuam in nih thlengin nangni chu Jerusalem khawpuiah hian chan bang rawh u a ti ta a. A ti kem? Engvangin nge heng hian tih theih? Engvangin thlarau thianghlim thawm thar chu an chan theih? Thlarau supply kha an dawng tlat. Engvangin thlarau supply an dawng theih? Tih Isua Calvary Cross ia a tisa kan sual zawng zawng phurtu kha tih hlumah ang atang chiah khan thlarau supply lo kal a. Thlarau supply lo kal chuan nang leh kei kha thlarau thawm tharna kan lo tang ta thin a ni. Zinglam dar kua kan hrethiam tur aw. Apa darkar parukna ah chuan sorry darkar pakuana maw eh darkar aw darkar pakuana darkar rukna darkar rukna maw pathumna ih chu Luka bung 23 Luka bung 23 chang 43 ah Luka bung 23 chang 23 Tin, Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin in hnenah ka hrilh a che u. Vawiinah nang chu ka hnenah Paradis hi a awm ve ang a ti a. Tin, chu chu darkar rukna vel a ni a. Darkar rukna chu nge kha? Chhun lam dar 12. Chhun lai dar 12 kan ti ang chu. Thimna chu a ni lo pawh leh thim chu leilung pum zawng zawngah darkar kuana thlengin a lo awm ta a. Awmzia chu dar 12 tangin Tlai lam dar thum thleng kha khua a thim tih na nih chu. Kan hrethiam ber aw, darkar rukna chhun lai dar 12. Chutah chuan Isua engtin nge tih kha chumi lai tak chuan a bula a bula misual pa hnenah khan chhun dar 12 ah chiah khan eng nge sawi kha ka hnenah paradis ei chawl chawl ve nge tiam chumi awmzia chu eng nge niang chhandam i ni i piang thar hrem nun i kal dawn lo tih na niam ka hnenah paradis hi awm ang tih chu chu darkar ang zan emaw darkar rukna darkar rukna chu engzah nge kha chhun lai dar 12 na kan hrefiah dawn aw chu chu a lo ni ta a. Johana Bungli chang thumna Isua chu ani chu ani chuan Jordan ram chu a kalsan a, Isua chuan Jordan ram chu a kalsan a, tin Galilea a kal leh ta a. Samari kal tlang ngei chu tul a ti a, Isua hian a chak a ni lo, tul a ti. A chhan chu engemaw maw? Chanchin tha hril tur a awm, ring lo mite ringtu a siam a tul ti. Vawiin Pathian Krista nung neitu takte chuan Ring lo mite ringtu a siam hi an chak a ni lo, kan hre deuh em? Tul an ti. Kan chak chauh kan tih chuan kan chak loh hi kan ti tawh lo. Tul i tih chuan i peih kha i peih leh peih lo kha tul khan a kher lo re re, i chak leh chak lo kha kher lo. Tulna chuan chak loh zawng zawng pawh a tulna in min nawr kal vek. Rawngbawl hi kan chak a nih phawt chuan nang leh kei hi bawl tlak kan la ni lo. Tul i tih hunah chuan bawl tlak chiah kan ni. Engvang maw? Chak leh phur te chuan phur loh hun chak loh hun ei bawl tawh lo. Tul i tih hunah chuan i phur loh pawhin i chak loh pawhin i kal dawn. Chu chu Isua pawh chu chiah chu a ni. Rawngbawl kha tul a ti. Chutichuan Samari khawpui chu a thleng a, an lungten em em hnam chawhpawlh awmna Samari khua kha va thleng a ni chu. Engvang nge mi in min dem ang tih kha a kher lo. A tul tihna in Samari khua mitena an lungten kha a kaltir. Chu chu Sikhar tia hming vuah a ni a, chulai chuan chulai chu Jakoban a fapa Josefa hnena lei them a pek tiang kha a ni. Maw lei Israel in an lei kha a ni. Jakoba tui chhun chhuah pawh kha chutah chuan a awm a, a zin hah avangin tui chhun chhuah chungah chuan a thu chat a, tin dar chu chu darkar rukna vel a ni. Chu chu darkar rukna vel a ni. Le, sawi nawn a ngai tawh lo. Hei, hemi than thu eng nge kha? Samari mi tha kan tih kha hemi than thu a ni. Samari mi tha Isuan a va hmuhna taka hi darkar rukna a ni. Samari mi tha chuan eng nge va tih? I va han hmel tha tak em? I va han duhawm tak em? Tih hrilh turin Isua kha va kal lo. Nangni ho hi chu in lane ah tih turin a kal lo. Tui nung lui keimah neitu ni la chu i gospel a va hrilh a ni. Chanchin tha a va hrilh a ni. Chuvang tak chuan vawinia hian Dar 12, chhunlai dar 12 hi kan ram kan vei a nih chuan engmaw vei kan nih chuan dar 12 ka i tawngtai ta. Soul winning chanchin tha dakna tur, chanchin tha a dakna tur. Vawinia hian ngaithlatute u, Burma-ri ram in nih chuan Burma ram tan hian dar 12 ka tawngtai a nia, a harhna a thleng dawn. Mizoram te u, Mizoram mi in nih chuan Mizoram tan hian dar 12 ka tawngtai a nia, harhna a thleng dawn, revival a thleng dawn. Nang leh kei kan duh leh kan duh leh duh lo ni lo. Khami thawktu van tirhkoh hna a thawh hun kha nang leh kei kan hriat chuan kan duh lo chung pawh kan hrethiam lo chung pawh a huna a dik chuan chu chu ni awmzia kha ka rawn chhiar ang aw chu chu tuna ka sawi kha ka rawn chhiar dawn tirhkoh te thil tih bung sawm tirhkoh te thil tih bung sawm dil sak hun ram tan a bik takin gospel la hre lo te sorkar ram country country nation kha bik tan ka ni. Dar 12, chhun dar 12 kha ka chhiar dawn tirh ko chu thil tih bung sawm changkua atangin a tukah chuan anni chuan an zin vahna chu an kal zel angin khawpui lam chu an hnaih ta a, Petera chu tawngtai turin darkar rukna velah chuan inchung chhipah a lawn chho va a nih hi. Darkar rukna, darkar rukna chu chhun dar 12 tin ani chu a ril a lo tan ta hle a. Ei daih tawh, ei daih tawh tur a ni a, nimahsela anni chu an inpeih tawh chuan ani chu zel anga awmin a tlu ta a. A thawnthu kan hre theuh, a story. Chhun dar 12 ah Petera chu ril a tama ei tawh tur a nih laiin ei thei lo a chhan chu zel angin a awm. Pathianin a hnenah thu sawi inlarna hmu, tunlai kan tawng danin chu inlarna chuan enge hmu kha, chu bakah Petera'n chung thu te chu a sawi laiin, Le. Ka sawi duh tak chu tah hianin awm ta a. Inlarna hmuh lo mi? Enge inlarna hmuh kha Pathianin Peter heng sabat hi ei rawh. Petera khan, E Lalpa, heng hi ka ei ngai lo reng reng a ti. Khami thu kha video ka siam tawh a, enge khami thu khan a sawi? Zentel te zingah chanchin tha hi a darh tur thu kha Petera kha darkar rukna ah a tawngtai a. Petera'n enge a tawngtai pawh kha a hre kher lo mai thei. Mahse, a hretu vantirhkoh hnathawh hun lai tak a nih ta vangin Petera chuan Juda ten Isua kan hnawl bawk si chu, Juda ten Isua chanchin tha kan hnawl bawk si chu Zentel te hnenah a kangkai hun a ni tih kha Pathianin A hriat tir ta chiah helaiah hian a nia. Zentel te hnena chanchin tha pek kan nih Petera hriat tirna kha engtik hunah maw darkar rukna chhun dang 12 kha a ni. Vawiin hian nang leh kei kan ram tan i tawngtai ang. Kan ramah harhna revival lo thleng rawh se. Mizoram tan, Malaysia tan, khawi ram tan pawh ni se, engtik hun nge tawngtai tur? Dah i duh hun hun kha i tawngtai thei, i tawngtai thei lo ka ti lo reng reng a nia. Mahse khami van hun van tir ko thaw lai hun i hriat chuan hun i hriat thiam chuan bus engtik hunah nge lo kal ang tih pawng ngah ai chuan a hun hriat chat a tih chuan awmzia nei ka ti ka sawi tawh fo thin kha, sawi ngai ka sawi mai nuan leh ta ru aw, lo ri thiam ru aw. Chu chu a lo ni ta. Chu veleh chuan Zentel te hnenah chanchin tha a alh tur thu leh a thlen tur thu kha Peteran a lo tawngtai daih. Engtinge chu chu a tak ram a lo ni tih kan hriat theih chang 44 ah chuan chu bakah Peteran chung thu te a sawi laiin anni thu ngaithlatu zawng zawng chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta, Zentel te hnenah khan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta chiah a ni. Engvang a maw? Chhun dar 12 tawngtai. Burma ram tan i tawngtai, dar 12 i tawngtai. Dar 12 i tawngtai chauh kha ka sawi lo nia, engtik hunah pawh lo tawngtai la. Dar 12 i tawngtaina te Lalpan a chhang dawn. Lalpan a chhang tawh a hun chiah kan thlir. Burma ram hi tih danglam em tawh, video pawh ka siam tawh. Burma ram tih danglam i ready em ka ready em? Burma ramah harna revival a thleng dawn, i ready em ka ready em? Mizoramah harna revival a thleng dawn, i ready em? Mizoram mite u in ready em ka ready em? Khawi ram ram pawh ni rawh se, mahni ram theuh tan i tawngtai teh u. A bik takin darkar tam tak zingah dar 12 Lalpa Barbaramah hian Harda Revival Isua lo thleng rawh se. Hallelujah! Dar 12 chhun dar 12 khami ta khan nation tan tawngtai tur a ni. Harhna revival lo thleng tur a bik taka chanchin tha la hre lo te chanchin tha hre soul winning tana tawngtai hun kha ni. Ka sawi tawh kha chance hun kha pawimawh Pathian tan. Johana bung 14 chang 14 Tin, chu chu kalhlen kut, chu chu kalhlen inbuatsaihna a ni a, tin darkar rukna vel a ni a, darkar rukna vel, chhun dar 12 vel a ni a, ani chuan Juda te hnenah, In lal hi en teh u, a ti a. Engvang nge? Darkar rukna velah engvang nge kan ram tan kan nei ram tan nation tan kan tawngtai ngaih. Dar 12 tangin cross ya Isua a awm khan chhun dar 12 tangin tlai lam dar 3 thleng kha enge ka ti kha khua kha thim lup a nih kha. Khawvel mihring sualna chu Pathianin a thin a ur avangin a hrem dawn a. Chung zawng zawng chu la in a fapa Isua Krista ah a nghat ta a. Chu chu taka chu kan ram hruaitu sualna te, kan ram Krista hreluna sualna te Pathianin ro a rel dawn a. Chumi lai tak chu Isua khan ka pa an sualna hi an hrelo hi ngaidam rawh. Kan ram tan kan tawngtaina chiah kha chumi hun chu. Pathianin ram a hrem dawn kan khawlohna leh kan sualna avangin chumi hun taka chu chumi hun lai takah nang leh kei intervention kan va inrawlh a, tawngtaina hmanga kan ram tan kan tawngtaina khan ram a ti dam chian ni chu. Hei Isua thih. Luka bung 23 chang 44 ah, Tin, chu chu darkar rukna vel a nia, thimna chu leilung pum zawng zawngah darkar kawn thleng darkar thum awm. Pathian thinurna Isua Krista chunga nghah a ni. Isua Krista a tuar a ni. Khami darkar chhung khan a ringtu piang te tan ram chhungah ram Pathian thinurna titu a awm ta a. Pathianin ram kha a rorel dawn, Pathian ram a hrem dawn. Chutah tak chuan Isua Krista hnathawh anga Lalpa Pathian chu kan ni lo, Isua chu kan ni lo maw? Mahse a hnathawh anga nang leh keiin kan ramah harhtharna Lalpa thlen tir rawh, kan ram ti dam leh rawh, kan hruaitute sualna ngaidam rawh, nang leh kei kan va lut chiah kha chu tia chu tawngtai sakna kan tih kha ni ta ni chuan dil sakna kan tih tawngtai dan cheli maw? Chuvangin Marka bung suah panga chang 33ah chuan tin darkar rukna a lo thlen chuan darkar kuanna thlengin khawmual pumpulum chungah thimna a lo awm a, sawi hnu leh sawi hnu aw a lo ni ta ni. First hour zing dar kua zing dar ruk kha communion hun a ni Pathian nena inchibai buk hun a ni kan theihnghilh palh takin a pahnihna ah chuan zing dar thumna zing dar kua Darkar pathumna zing dar kua mahni tisa tih hlum hun a ni. Mahni tisa tih hlum hun tana tawngtai hun a ni. Chu veleh thlarau supply kan dawng a, thlarau thawmthawna thil tih theihna kan dawng ta thei a ni. Darkar parukna chhun dar 12 chu soul winning ring lo mite ringtu chhandam ni tura tawngtaina hun a ni. Pathian thinurna a thleng dawn a, Isua'n Kalvari Kraws-a tawrh lai tak khan dar 12 atanga tlai lam dar thum thleng Pathian thinurna khawdin lo kal lai kha. Chu lai tak chu nang leh keiin kan ram tan, kan hnam tan, kan din hun, kan inrawlh hun, kan tlak luh hun tur an chhandamna atan, Pathian ngaihdamna an channa atan kha kha kan hriatthiam ka ring. Tichuan tu chu a tawpna ber a ni ta a, ih tlai lam dar thum a ni ang chu maw? Tlai lam dar thum a ni ta a, chu chu nge kan tih chuan hours of mercy zah ngaihna darkar tia koh a ni bawk a, chu lo bakah pawh engtia koh nge kan tih chuan tawngtai hun tawngtai darkar tia koh a ni bawk a. Darkar kuahna tia ko ni bawk a ni. Kha hming kha tam aw, kan hrethiam lo palh in kan sawi nawn leng e, a ngai a ngai ka lo sawi leh mai ang aw, hriathiam lo palh takin. He tlai lam dar kua, dar thum tawngtaina hi zahngaihna tawngtai, zahngaihna darkar tia ko a ni. Tichuan tawngtaina darkar tia ko a ni bawk. Chuan darkar kuahna tia ko a ni bawk. Aw kha kha kan hrethiam tawh tur a ngai. Chhiar ang. Tirhkohte thil tih bung thum chang khat atangin tunah Petera leh Johana chuan tawngtaina darkar, tawngtai darkar leh chuan dar nga zang nge dawn? Tlai lam dar thum, darkar kuahna ah chuan a rawn hrilhfiah leh chiah ang em? Darkar, tawngtaina darkar tih kha keimah phuah chawp a ka lo ngai palh ang e, amah Bible bawkin darkar kuahna ah a rawn ti a sawi kha. Pathian biak inchhungah chuan a rualin an kal chho ta a. Juda ho tawngtai tum khata vawi thum, ni khatah vawi thum a awm a, a nunung ber a nih a nih tawh chu maw vawi thum zingah. Chumi chuan Petera leh Johana Pathian chu mi chuan maw chu mi chuan mi pakhat chuan Petera leh Johana biak inchhunga lut tur chu hmuhin mirethe tanpuina a lo dil a. Tin, Petera'n a mi a mitte chu Johana nen ama chungah cher cher bet deuh deuhin cher cher bet deuh deuh vin maw Petera chuan maw kawma awm hi kan hre em kawma kawma ani chuan a kar hi chu Petera mizia hrilhfiahna tihna a ni sorry helai kawma leh hema Petera chuan tih kha a dik zawk chu nia mahse hemi a kawma kar ami hi Petera awm dan hrilhfiahna maw A nih chu, phrase kan ti dawn nge? A ni ta a, keimahni min han en rawh a ti ta a. Kha kut dawh pa hnenah, keimahni min en rawh! Tuna thu hi khawimui hunah chiah nge kha? Darkar kuana tawngtai tura an kal lai maw? Tin, ani chuan an hnenah ngaih Ngaihsakna chu a pe ta a, anmahni atanga eng emaw dawng tura beisei chungin kha kut dawhpa khan an hnen atangin eng tak bei dawng ang maw tiin ngaihsak takin a bel bul ta a ni. Chuti lai chuan Petera chuan, Tangka leh rangka chak engmah ka nei lo, nimahsela chuntiang ka neih chu nang ka pe ang che, Nazareth Isua Krista hmingin tho la ke in kal tawh rawh a ti a. Tawng pawh an la tawngtai hma a dik em? A thu tangin a ni dangah chuan tawngtai reng reng dawn a chiang sa a, mahse tuna thu takah chuan an lut tur chauh a nih khi an la tawngtai lo. Mahse engvang nge hna thawh? Hei damlo kha dam a ni. Engvang nge hna thawh? Zahngaihna darkar a ni. Zahngaihna kan tih chu nge kha? Zahngaihna leh khawngaihna ka sawi fiah thin tawh. Zahngaihna kan tih chu kan phu hrem ngaihdam kan ni. Khawngaihna kan tih chu malsawmna kan phu loh malsawmna dawn kha a ni. An ang lo. He pa hian hetia kut dawh a awm hi a phu ama history te chu kan hre lo nan zahngaihna darkar zahngaihna tina ken he pa hian tuna awm dan hi a phu mahse zahngaihna darkar a nih tlat avangin an tih hun chhunga hi a darkar a kha a hun a kha Khalai khan vah ngaihna darkar chhunga van tirhkoh thawktu khan nghak reng tawh. Tangka leh rangka chak engmah ka nei lo, nimahsela chungtiang ka neih chu nang ka pe ang che. Nazareth Isua Krista hmingin tho la kein kal rawh. A darkar kha nge Pathian khan a tawngtai tam em? He pa hi enge tih darkar kha ni lo. Kan thu zawng zawng hremna zawng zawng min ngaihnam na darkar a nih tlat avangin he pa hi dam ta che a ni. Eng darkar ang e? Zahngaihna darkar. Ha zahngaihna darkarah khan he zahngaihna darkarah hian i rinna level chi a kan tawngtaina chhan thin nia kha tawng pawh na tawngtai miah lo hi. Kan rinna ina a tlin phiah bak a zahngaihna a nih tlat avangin malsawmhlawmna darkar ka lai a ni. Eng pawh kha tah khan a leng vek. Eng darkar maw? Tawngtai tam avanga malsawmna dawnna ni lo. Tawngtai lo pawh amah beltute hnena zahngaihna darkar a nih tlat avang khan darkar kuahna kha tlai lam dar thum a khi. He pa hi ke a kal theihna kha a ni, ke bai a kha. Tawng pawh an la tawngtai leh nem khi. Mahse darkar a kha fuh tlat. Chuvang te chuan Tirhkohte thil tih bunga chuan chang sawm panga ah anni chuan damlo te kawtthler chhungah te an zawn chhuah khawp a, tam tiin leh anni chu khumah te leh mutbu ah te an dah a, Petera hlimthla talin kalpel phah a, anmahni zinga thenkhat chu a zar hliah phei ve hlauh takin tiin. Petera hlimthla ah khan damna awm a ni. Engvang nge? Zah ngeina darkar a ni tlat. Phu tawk malsawm dawnna kha a ni lo. Kan hre em? Hrem tuar ngawih ngawih, dam lo tlak ni ngawih ngawih a, ngaihdamna kha a ni. Zah ngaihna a ni, khawngaihna a ni lo. Zah ngaihna a ni. Khawngaihna chu kan phu lo pui malsawm dawnna a nia. Zah ngaihna kan tih chu kan phu em em hremna tawrh lohna kha a ni. Dam loh hi phu ngawih ngawih tena an dam lohna tur ngei ngei darkar kha a ni chu. Zah ngaihna darkar chu. Tin. Tin, changsaw pawhna chhehvel khawpui atang te pawhin mipui Jerusalem ah lamah lo kal an awm a, midang midam lo te leh anni thlarau bawlhhlawh te ah bawlhhlawh te hmanga sawisak te rawn hruaiin tin anni mitin chu tihdam anni mitin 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 tihdam an ti. Engvang maw? An tawngtai tam vang a mi? Ani ngawt hrih in a rinawm lo. A nih chu a ni chiang ang, mahse a hour a hun a kha dik a ni. Zangaina hour a ni tlat alawm. Chuvang tak chuan Psalm 141 ah chuan he zangaina hour kan tih darkar pakuana tlai lam tlai lam dar thum a kha eng nge ni kan tih kha Juda ho chuan nikhatah vawi thum tawngtai inthawi vawi thum an neih vangin ka ti tawh kha. Darkar tlai lam dar thum inthawina chu nge niang? Tlai lam inthawina a ni lo mi? Chu taka chu Psalm 141 chang nih chuan ka tawngtaina hi thil rim tui hal angin i hmaah dah chhuah lo ni sela, ka kut phar hi tlai lam inthawina ang lo ni rawh se. Eng nge tlai lam inthawina chu? Zahngaih zahngaihna dar darkar ni tlat vang. Tlai lam inthawina zing lam tlai lam dar thum kha. Chuvangin Marka dabung 15 chang 34 ah chuan darkar kuahna ah chuan Isua chu aw ring takin a au a, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin chu chu ka pa hian, Ka Pathian, ka Pathian, engvang nge nangin min kalsan tawh ni? tia tawng leh a ni. Isua hi engvang nge darkar kuahna ah chauh ka Pathian, ka Pathian a tih? Engvang nge darkar rukna te khan ka Pathian, ka Pathian a tih lo? Engvang nge darkar thumna an khen behna zing dar kuah te khan ka Pathian, ka Pathian a tih lo? A ṭham a ni lo. Hei hi chu Isua in a ṭham a hria, tun hi ka pa hi zahngaihna hun a ni tih a hriat avangin a pa hnenah zahngaihna hunah chuan phu tawk hremna, phu tawk damlohna, phu tawk tawrh tur tawrh lohna hun kha a ni. Chuvang te chuan Isua hi hemi hunah hian a au mai mai ni hleinem, a hun a kha zahngaihna hun a nih avangin Isua'n au hun a hria. Chuvangin Isua hian dai tlai lam dar thumah, darkar kuahna ah, tlai lam dar thumah Eloi, Eloi, ka Pathian, ka Pathian, engvangin nge kei min kalsan ni? Isua tap rawi rawh. He hun hi tah hun a ni. Pathian zahngaihna neihna hun a ni. Chutah tak chuan ka sawi tawh khan zahngaihna hun a nih vangin kan rinna level chauha normal a kan tawngtah min pek thin a kha a en tawh lo zahngaihna hun a ni. Chuvang te chuan Efesi bung thum chang sawmhnih ah chuan tunah keimahnia thawk thil tih theihna ang zelin kan dil emaw ngaihtuah zawng zawng chung daih a, i beisei phak chung daih a, i rin phak chung daih thahnem taka khum chu ti turin ama lamah chuan a thei ni. He hun i beisei ai nasa, i rin tawk ai nasa, i tih ai piah lama nasa a thaw hun a chu maw? Ni dangah khan a thawk lo ka ti lo, darkar dangah khan a thawk lo ka ti lo, a hun bik taka chu darkar tlailam dar thumna kha a ni, tlailam dar thum kha a ni, darkar pakuana kha a ni. Chuvang te chuan tuna tawngtai dan kan zir hi thuruk a ni, thuruk. Deuteronomy bung 24 chang 24 chuan thil inthup te chu Lalpa ka Pathian ta a ni. Thil inthup kan tih chu nge kha? Kan hnehna kan hriat lo hi chu beisei suh. Kan hriat kan hnehna Lalpan min leih lan lo chuan kan ta tur a ni lo tihna a ni. Eng pawh ni se tun atan chuan nakinah min laih len sak a nih chuan chumi hunah chuan niang tunah i hnenah leh ka hnenah min laih len sak hrih lo lo a nih chuan kan ta a ni lo. Thil inthup hi chu Lal kan Lalpa kan Pathian ta a nia. Thil tih lan te erawh chu he dan zawng zawng hi kan zawm theih tura kan ta a ni. Kumkhua Pathianin i hnenah a laih lan chu i ta a ni. Vawinia Thlarau Thianghlim hmanga i hnenah a laih lan hi i ta a ni. A hre lo te tan chuan a pawi chuang lo, anmahni hriat ang a inti rawh se. Zah ngaihna darkar an tawngtai hun chuan Lalpa chhang tho, khawngaihna Pathian a ni. Mahse nang leh kei chu, chu khawngaihna ringawt leh zah ngaihna ringawt chu tuan chhan ni lovin, ringtu puitling bus engtu hun ang a lo kal, a dang zawng zawng khan thil dang a tih theih, a lo kal hun a kal chat nghak reng te nena chuan tla ang deuh chiah kha thil changkang kan ti ta ni chu. Kan ho kha kan hre. Chuvang te chuan, chuvang te chuan Juda ho chuan ni khatah darkar thum an tawngtai. Zing dar kua ah, zing dar kua kha eng atan nge tih kha mahni tisa tih hlumna a ni. Chu chuan thlarau supply dawng anga thlarau thawmthawrna chantir. Daniela chu zing dar kua tawngtai thin. Kawng tukverh a hawng a, Jerusalem lam hawiin zing dar kua tawngtai chuan eng nge niang? A sawi chu ni khatah vawi thum an tawngtai. Dar kua, dar 12, tlai lam dar thum. Ani chuan, A enge Daniel kha tukverh hawngin ni khata vawi thum a tawngtai a, zing dar kua tawngtai thin tur nia kha. A tisa, a tisa kheng bet, a tisa kheng bet, Daniel a dun lai chuan tisa kheng bet, vawiin a nang leh kei nen chuan ang lo. Mahse, in ang lo mahse, tisa tih hlum chu ni ve ve tho. An danglamna ka sawi tawh a, ka sawi tawh lo ang. An nih chuvang te chuan Daniel-a chu Babylon sal a tih bawlhhlawh a nih loh kha, heng hian min ti thei lo em, ei in tur kha ei lo, a tisa ti hlum vek kan hre dim ber aw. Daniel-a kha zing dar kua a tawngtai thin, enge awmzia chu tisa tih hlumna a ni. Tisa tih hlumna a nih vangin Lalber khan hei ei in tha tha a tih lai pawn ei in a ti bawlhhlawh phak a ni lo. Engvang nge? Zing dar kua a Jerusalem tukverh lam tukverh hawnga tisa ti hlum thin tawngtai kha a nih tlat vang. Vawiin an ringtu tam zawk engvang nge tisa mi em em kan nih? Zing dar kua tawngtai hi kan mamawh a ni maithei. Daniel a nun. Chuvangin Babylon chu dan a dang daih. Babylon kan nei Israel te Israel te nun kawngah Babylon kan nei Egypt kan nei Egypt leh Babylon ang lo. Aikop Jericho kan nei leh Jericho leh Babylon pawh ang lo. Egypt chu Pathian pawh an hriat hma, Pathian pawh an neih hma sala khumtu an ni engmah ti thei lo an siam a chu zawng Egypt Jericho chu Pathian thutiam ram an thlenna tura bawktu kha a ni. Babylon-a chu, Babylon chu nge i mimal nunah Pathian mi hmanrua zawlnei ropui, rawngbawltu ropui, Pathian mi hman company nei company nei ropui, bawlpeh thiam ropui, doctor thiam ropui, mimal nuna Pathianina a hmanrua che ni tura, ni thei lo tura siamtu chu Babylon kha a ni. Babylon chu. Kan hre teh maw? Chumi Babylon chu engtik hunah nge Daniel a neh zing dar kaw tawngtai kha a ni. Oh, zing dar kaw tawngtai kha a ni. Zing dar kua chuan taksa tista flesh dar rukah chuan ram tan chanchin tha khalh thei turin. He ram harhna revival thlen thei turin, he ramah Pathian kut chak lo thlen turin chhun dar sawm Pathian kan tawngtai hun a ni. Chuvang tak chuan Daniela chuan hun kha a hria, duh duh hun a tawngtai lo Daniela kha engvang nge kan hriam? Keini chu Bible kan ngaina tlat lo. Daniela chu sal a tang nan maw a sal la khan a Bible Jerusalem a mi Bible kha keng cherang Daniela bungkua chang hmiah. A rorel kum kum khatna ah chuan kei Daniela hian lehkhabu te ah chuan lehkhabu te ah chuan enge niang an mahni hun laia an Bible keini chu kan hman maw ka Bible kan dah tha thil dang zawng zawng kan ken kan Bible kan ngai pawh lo. Ani chuan thil dang zawng zawng a theih nge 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 lo chu ka hre lo a Bible chu keng nge a sal tangna hmunah Zawlnei Jeremia hnena Lalpa thu lo thleng, Jerusalem chhiatna hlen a tiam hun chhung kum za chu ka lo hrethiam ta a, kum 70 chu. Daniela chuan zingdar kuaah ama tisa tan a tawngtai thin a. Chhun dar 12 chuan Daniela nge tawngtai? Keini Juda ho hi Pathian dan kan bawhchhiat avangin kum 70 saltang tur kan ni, Daniel zawlnei Jeremia hnenah a sawi. Mahse chu kum 70 saltang chu kan hnai tawh tiin Israel hnam tan revival har thar tur alo turin a tawngtai ani chu dar 12 khan Daniela chu chu ngam har na revival ron thlenga Ezra te hmangin Nehemia te hmangin o kan ram Myanmar rama o Mizorama har na revival mi te ti thin ni lo mi te ti dan lo Pathian thuril Mi tih dan zawng zawng ni lo, pi tih dan lo zawng zawng pawh ni lo, Pathian Thlarau Thianghlim a thu hmang a thu thar mi hmuh apiang te thu chhuak tu tur Jerusalem kulh tum din a awm tur khi he mi ten min dem lo turin lo kawih teh u hei tia keini saltang ni thei lo tiang ti te lan in duhsak na pe a an mamawh zawng zawng a pe chu harhna revival lo thleng tur chuan tunge lo tan tawh Daniela engvang nge hriat Bible a chhiar thin Bible study chu finna pe chu finna nei chuan eng hunah nge tih hriang Daniela chuan midang zawng zawng pawh an tawngtai vek lawm dar thumah te vawi thum te chu mahse Daniela chu ama hnu atang kan hmu reng a zing dar kawh chuan tisa tan tawngtai Bible an ti ti Bible ei in a tih balh thei ni lo. Helai hian a ram tan tawngtai hun a hria, a ram tan tawngtai harhna revival lo thleng tur harhna revival lo thleng a, Ezra te ho maw Nehemia te ho hmangin an haw mup mup a, sal atangin an chhuak a, kulh ropui tak mai an va din tha leh temple te an va sa tha leh kha, chu chu ni revival kan sawi chu. Aw kan ramah hian revival lo thleng rawh se. Chhun dar 12 tawngtai mi teh u. Mi pakhatin darkar 24 kan tawngtai thei lo. Chuvangin tawngtai huan kan tih, tawngtai hmun kan tih te Vawn hian a chhan kan hre tawh em? Mi pakhat in kan ti vek thei lo. Tawngtai mi te hei hei tawngtai kan tawngtai huan hian hei hi kan policy a ni. Tawngtai chuan tlem berah ni khat a darkar khat tal darkar saw dar sawmah a nih chuan ram tan hian tawngtai ru harhna revival khati khan zan darkar 24 khalai lo kal thin kan mawhphurh dan kha engvang nge khawvel chu a sawi ngheng lovang. Kei chu tawngtai huan chiah kan nei a tawngtai tur kan nei lo. Chu kan ram kan problem a ni. Tawngtai huan neih hi ka chak a ni. A chhan chu engvang maw? Tawngtai na chauhin thil a nghawng thei. Mission study mi ka nia, ka subject lian ber hi. Khawvela harhna lo thleng turin kum za chuang a ni an tawngtai theih. Chu chu mission study na chuan kan zir a ni. Awle, chang chang thumna. Tin, chawhmeiin sai i puan te vaivut te nen tawngtaina leh dilna zawngin Lalpa Pathian lam chu ka hawi a. Daniela chu kha that kha lo. An ram tana tawngtai, dar zat ah nge? Zing lam chu ka sawi tawh, dar zing dar kua chu ka sawi tawh, chhun dar 12 ah khan enge tawngtai ang? An ram tan sal atan chhuah chei tur, deman awm fo na tur, tundun leh hna kha tawngtai a ni. Chu chuan a lawm tlai lam dar kua, sorry, tlai lam dar thum. Chu ka tihna chuan Pathian zahngaihna chung a thlen tir a, sakei bak nei pu kan tih lai pawn Pathian hian sakei bak nei ka zawng zawng a chip tir vek chhan chu kha kha a ni. Chuan Daniel a hnenah chuan Bible a keng tawngtai hun dik taka tawngtai chu chuan a hnenah nge pek Daniel a bunga chang 11 ah i ramah hian mi pakhat amah ah Pathian thianghlim te thlarau awm Daniel a hnenah khan finna thlarau awm tlat a ni. Engvangah maw Bible a study tlat. A tawngtai tlat. Ni khatah vawi thum tawngtai tur ti khan. I pa hun laiah pawh en teh. Hriatthiamna te, finna te, Pathian finna ang mai amah chuan a awm a ni. Engvang nge Daniel a hinah chungte finna chu a nei? A hnenah khan finna awm a ni. Engvanga maw? Bible study ngai pawimawh, tawngtai ngai pawimawh keini kan ramah chuan khami pahnih zingah khan ngaih pawimawh loh zawk kan nei fuh fo thin. A pahnih khan i kal kawp rawh, chu chuan i hnenah mak lutuk tak mai hna thawk ang. Chu chu sawi ngai lo, Daniela hnenah khan kan hmu reng. Khawnge Bible chang Bible chang ngai lo, Daniela bul kha chhiar la, kha baka Bible chang dian kha awm lo. Chu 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 a lo ni a ni. I pa Lal Nebuchadnezzar-a, i pa ngei chuan Dawivai thiam te, ai en thiam te, kaldai mi te, aisen thiam te hotu a siam a ni. Daniel-a khan khang zawng zawng ai finna ka khawi atang nge nei ang? Pathian hian a mi a nei kha za za suar. Mahse Pathian hian a mi kha midang ten engvang nge an dawn ve si lo. A dawnna hnar a nei tlat alawm. Bithiam hunah darkar anmahni Juda an tein darkar thumah mahni tisa khen behna tawngtai darkar Pakuana ah darkar parukna sorry chhun dar 12 an ram dan a tawngtai darkar pakuana ah Pathian zahngaihna darkar a tawngtai bawk. Bible kha ani chuan keng Bible a study bawk chu chuan finna a pe a heng ho zawng zawng hi hei ai en thiam ho ni hi ringtu a siam vek Daniel hi heng zawng zawng hi ringtu a siam chuvangin Isua Isua a pian laia mifing kan tih ho kha Daniel ana heng a hnuai awm ho Heng ho a tih pian thar ho khan ni inthlah chhawng zel khan Isua kha chibai rawn buk chiah a ni kha Daniela kan rim em? Anni ho khan eng nge? Mahnia Juda ho chuan chhinchhiah nan duh Zentel Juda mi lo zawng chuan finna finna heng ho karah khan miracle va ti se an tan engmah vak a ni lo. Mahse Daniela'n finna in a hmin vek. Chung ho chhuan te zel inzirtir chhawng khan khawchhakah lal a lo piang dawn ni tih a inhrilh chhawng zel khan chibai an va buk chiah a, rohlu an va pe a ni kha. Ok. Daniela bungkua chang 21 ah a ni tawngtai a ka tawngtai ngei lai chuan mi Gabriela a tira inlarna Gabriela darkar a dik leh ta thlap mai. Tawngtai a Bible study tih bawk tu chu Pathianin a tirh hunah tak hei hian eng van tirh ko enge a thawh tur tih tak khan thawk chat chat mai khan Gabriela indo mi a rawn kal leh ta chat tlai lam thil lan hun lai a ti na a ni. Eng hunah maw tlai lam thil lan hun lai kan zirlai atangin kan hrethiam tawh rim tlai lam thil lan hun ah chu darkar zat nge tlai lam dar thum Bible tawngkam chuan darkar kuana an hrethiam tawh tawh aw angah hian chak taka tawkin Mi rawn pan a, Eng hun ah nge ha tawngtai hun tin pawh an ko thei a, zangaihna darkar pawh kan ti a, darkar pakuana pawh kan ti a, tlai lam inthawina pawh kan ti. Tlai lam dar thum vek kha a ni. Tiraw? Tin, hriatthiamna mi neih tir a, a ti em? Van tirhkoh kha lo kal a Gabriel a, Hei duh, Daniel, finna ka duh, hriatthiamna ka duh. Chu chu ni, hriatthiamna fing tak nei tur che in ka lo chhuk a ni. Bible study bawk si, tawngtai awm huna tawngtai bawk si chu Pathianin Gabriela kha khi bak hi a loh theih loh, pek a loh theih loh, finna va pe rawh. Chu chu lawm Daniela chu Daniela a nihna. Engvang nge mi fing tam tak aia a ni naupang te si a fing tlat. Zing dar kua tawngtai a tisa mi ei ang kha ei lo reng reng. Ram tan a tawngtai, zahngaihna hun a ti. Pathianin finna a pe a, a aia fing zawng zawng ka ti, mi fing zawng zawng aiin a fing daih. Chu chuan alawm Daniela chu Daniel a nih tir. Hang zawng zawng kut hnuai awm vek automatic in. A chhan chu Juda ho chuan chhinchhiahna an zawng a, Zentel chuan finna a ni. Fin ai duh em? Chhinchhiah. Signs and wonder kha kan mamawh lo ni lo. Fin ai duh em? Bible study rawh tawngtai nen. Chu Daniela hnenah kan hmu a ni. Awle, vawiin kan zirlai kha kha zawng ni sela. A tawp ber atan kan hriat thiamna turin zing dar ruk chu first hour a nia, Pathian nen in communion. Tunge Pathian hi a ni tih hrechiangna tura vantirhkoh duty zing lam dar thum atanga dar ruk inthlak tawh hun a ni, vantirhkoh dang a ni tawh. Darkar pathumna zing dar kuaah chuan tisa tihhlum a ni. Nang leh kei hi kan tisa hi thi tawh mah ni se, chu chuan awmzia a thih man hi awm lo thin a, a chhan chu kan soul hian thlarau hnuaiah an tu an tu an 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 tu luh lo vangin chu chuan thlarau thianghlim hian leh kan thlarau hian awmzia nei lo. Nang leh keiin kan soul keimah a keimah ngei ti pawh pawla nitin ka ti thin tih mahni duh dan zawng zawng hrehawm tuara Kan thih hun apiangah i thlarau chuan i tisa control a, thlarau thianghlim supply thar leh thlarau thawmthawmna zing dar kuah khan tawnna a ni. Chhun dar 12 darkar parukna chu Thlarau bo tan tawngtaina a ni a, ram tan te, chhung leh kua te, u leh nau hnai te kan vei deuh deuh te piang thar tur leh Pathian hre tura tawngtai hun a ni. Tlai lam dar thum chu darkar pakuana tia ko a nia, tlai lam inthawina tia ko a nia, zahngaihna darkar tia ko a nia, tawngtai darkar tia ko a ni bawk. Hming pali lai a ni nih chu. Chumi hunah chuan kan rinna phu tawka min pe thin ni tawh lovin kan ngaihtuah leh kan suangtuah ai nasa min pekna darkar a ni. He darkar hmang hian ngaithlatu zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm theuh cheu rawh se. Ka lawm e.